Kar hmasa lawk April ni 14, 2025 thawhṭanni khan tun dinhmuna khawvel puma pa hausa ber dawttu ni mek Amazon neitupa Jeff Bezos-a space company Blue Origin chuan hmeichhe celebrity rual paruk American pop star and singer Katy Perry leh midang panga Gayle King, CBS co-host and journalist Lauren Sanchez, Jeff Bezos-a nupui hual Aisha Bowe, former NASA rocket scientist Karen Flynn, Film producer Amanda Nguyen, civil rights activist te chu lei atanga KM za vel laia sang vansangah minute 11 vel an han awm a. Heng khawvel puma hmeichhe lar rual paruk te hi lei tuamtu boruak, atmosphere, tawp chin chiah nia ngaihah an han awm hnuah Texas-ah him takin an rawn tum leh a, an zinga nula chhe lo tak Bezos-a bialnu Sanchez phei chuan a thil han hmuh te chu a la ngaihtuah zawh theih loh hial thu sawiin a nuam danglam lutuk tih hi a ni tawp mai a ti mauh mai a. Hetianga khawvela hmeichhe ropui paruk history siamtu nia inngaih mek lai hian khawvel chanchin thara a darh zui dan erawh a zah thlak chek chek hle a ni. Conspiracy theorist te chuan Katy Perry leh a thiante Blue Origin mission chu a lem ngei a ni tiin finfiahna hrang hrang an rawn nei chho ta tlat mai a. Pakhatnaah chuan Blue Origin capsule-ah hian engvangin nge kangmei chhinchhiahna an lantir loh tih zawhna hi a ri ring hle a. Hei hi space atanga spacecraft tak tak a lo haw te ah chuan hmuh tur a awm ngei ngei thin a. Amah erawh chu Katy Perry leh A thiante ah hi chuan hmuh tur pakhat mah a awm tlat lo va, amah erawh chu anmahni hian rawn sawi fiah nghalin Origin capsule hi space mission rei zawka lumna nasa tak tawk thei tur khawp a sang a ni lo tiin an rawn insawi fiah nghal a. Pahnihna ah chuan kut mak tak mai kha. Capsule window atanga kut hmuh theih thlalak rawn viral vak pawh hian space-a an zin tak tak loh zia hi rinhlelhna a tam phah nasa hle a, thenkhat chuan mannequin kut ang mai a lang niin an sawi. Expert thenkhat chuan Jeff Bezos-a'n a nupui hual a va hmuak tur a tlu te kha chanchawpah an lo ngai leh nghal tawp mai a, tin a lem nia an ngaihna chhan ber pakhat chu an capsule hawn sa a lo awm hi a ni a. A tlangpuiin heng capsule te hi hawn mai mai theih loh a ni a, a chhung atangin a hawn theih loh bawk a, hmanrua eng emaw hmangin pawn atanga hawn thin a ni a. Katy Perry te chuan a capsule hi chu a chhung atanga hawn angin video ah hmuh theih a ni a, video a a lan zel dan chuan kawngkhar hi khar chawp lehin minute thum vel kawngkhar hawnna tur hmanrua an nghak a, chuan Jeff Bezos-a'n a hawng thei chauh a ni. Hei hi mipui tam takin ringhlelin chanchawp a ni ngeiah an ngai a, space-ah an kal tak tak ring lo an pun phah hle a ni. Hemi kawngkhar lo inhawng lai video hi a lar hle a, mi pakhatin caption-ah Gotcha tiin he video hi a post a, mi tam takin comment-in mi pakhat chuan a lem a nih zia rawn ti chiangtu a ni a ti a, mi pakhat ve thung chuan mipui hian thil engkim kan awih hma lutuk hi min bum vel mai mai zel a nih hi a ti ve bawk a, mi thenkhat chuan pawisa an han hman nasat tih reng nen hei aia awih awma chhuah ve tal awm hi a nia tiin an deuh sawh bawk a, astronaut pahnih Butch Wilmore leh Suni Williams te kha kan hre vek awm e. Space ah niriat awm tur kha khawlah harsatna awm avangin ni 286 an awm phah a. Tunah chuan lo haw leh tawhin mi thenkhat chuan an chanchin thup bo nan Katy Perry leh a thiante chuan lem an rawn chang mai mai niin an ngai bawk a. Space ah an kal lo tih ringtute chuan ṭanhmun hrang hrang an zawng ve bawk a. An capsule lo tumna hmun te chu thlalak remna hmun tak an thlang a ni tiin an awih loh hle a ni. Katy Perry leh Gayle King te thian dun pawh hi mipuiin an nuih sawh hle a, a chhan chu space-ah han kal tak tak ta pawh ni se minute 11 chiah an thang a. Chutih lai kara capsule atanga an rawn chhuah hnu lawkah lei te chu an zu fawp vel kha a tak an tir an tum zia a lang e tiin an ei lo hle a, Katy Perry-i pangpar ken vel te chu an ngai ropui lo hle a ni. Space-ah an kal lo tih an rinna chhan pakhat chu Katy Perry sam vang hi a ni a. Space chungchang hi mi tam tak chuan an la hrefiah thiam lo hle a. Conspiracy theorist tam tak rawn chhuahna pawh space-a kalte chet dan leh awm dan te, thlalaka thil lan dan te leh thli thaw mai mai te pawh kan la hrethiam lo tlang hle a. Mi zir sang tak ni lo tan chuan hriatthiam te pawh a har ve viau awm e. Awle ka subscribers, two wheeler lei tum te tana hriat tur pawimawh tawk ka lo hrilh hre lawk ang cheu aw. Scooty leh two wheeler company tam zawk siam chhuak tu te hi chuan mihring tam zawk awmna Phai lama tlan tura an siam chhuah a nih thin tlangpui vangin two wheeler lei tumte tan chuan thlan fimkhur hi a pawimawh hle a. Eng scooty ber hi nge tlang ramah pawh ni se chak taka tlan par par thei tur leh a lo hlui deuh hunah pawh a engine kher hi chu a chak tha tia sawi theih la ni reng tur chi hi eng scooty leh bike ber hi nge ni ang kan thlan thiam a ngai thin hle. Hetiang kawngah hian TVS lirthei ho hi an lo bel chiang ve hlawm tawh em? Chhuk chho ah pawh an tlan chak tha hlawm par par teh asin. TVS lirthei siam te reng reng hi chu tlang rama tlan tur bik a siam liau liau emaw tih theih tur khawpin a chho ulah pawh an tlan chakin a engine pawh scooty dang aiin a daih rei zia chu a zuar tute ngei hian a hmunah pawh fiah sak an ngam a ni. Tlema mi chik mi deuhin a an sawi thin. Workshop ah hian TVS lirthei ding hi hmuh tur a awm ve mang ngai lo an tih thin hi a zuartute inchhuanna pawh a ni reng a. Tunah hian Mizoram tan TVS dealer thar KCTVS an awm tawh a, buk chawp ngai lovin heng lirthei te hi a hmunah lei theihin an nei reng a ni. Ntorq 125cc scooty chak ber leh nalh ber mai. Jupiter family scooty tangkai tak Seat hnuai helmet pahnih leng leh gas cylinder leng vek scooty, Apache bike chak tlo leh enkawl man sang lo tak, Ronin bike zangkhai, khalh hahdam leh khawchhung leh lawng ran nuam tura siam an ni a. TVS te hi service leh part ah pawh an chhang hle a. Kum hnih chhungin KVTVS chuan North East pumpuiah service leh spare parts ah pakhatna award an la nghe nghe a ni. Hetiang khawpa North East ah pawh hming lang pha ngat khawpa chak tha leh servicing nei tha, customer care bawk si, chutah pawisa payment vek tur nei ve lo tan down payment tlem tein thla tin tlem tlem a rulh theih turin Zoram mipui bik tan liau liau an la ti thei leh zel te hi dawr an chak awm vawng vawng teh asin. Two wheeler lirthei lei tum zawng zawng kha chuan KCTVS te ngei hi in lo be pawp ve theuh dawn nia aw, in inchhir lovang tih an tiam cheu a ni. KCTVS, Bawngkawn, Lunglei Road. Phone number, 0389 234 7525 ah leh 700 556 3439 ah te hian engtik lai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Kan la kal ngai lohna hmun kha ni miau va. Kum sangka zakua 68 a Apollo 11 thla a lawn te kha tun thlengin ring lo an la tam hle kan tih tawh kha. SpaceX ah hnathawk thenkhat te thlengin awih lo an la awm nuk a. Tin, tun thleng hian mi tam tak chu kan khawvel chenna hi a bial ngei a ni tih proof a tam hle hnuah pawh hian ring duh lo. Kan la tamin kan khawvel hi a bial ni lovin a phek a ni tia la chang fan fan an tam hle bawk a. Proof tam tak karah pawh ring tikhawng lui tlat an awm a. An tan chuan tuna Blue Origin te hmalakna hi thil lawmawm lamah a ngaih thei ang chu an rin loh zia phochhuahna hun tha tak kha a lo insiam leh miau si a. Tunah chuan Katy Perry-i sam awm dan avang ringawtin ringlotute thawm a nasa leh hle a. Mi tam tak chuan Katy Perry sam che lo lutuk chu space-ah an kal tak tak lo tih lanchianna ah an ngai a. Katy Perry sam leh astronaut Suni-i ni 286 space-a awm sam chu an khai khin a. Katy Perry-i sam pangngai taka a awm leh Suni-i space-a a sam awm lai a sam chho vek te chu Space a kal ve ve ah chuan a inthlau an ti hle a, hei hian an kal loh zia a ti chiang hle niin mi tam tak chuan an ngai a. Katy Perry leh a thiante sam hi Sunny i sam ang em em chuan a awm lo va, mahse thlalak a a lan danin tlem chu a kang ve tih a hmuh theih a, tin anni chu minute li vel bak space ah an awm hman lo va. Sunny i ni 200 chuang awm nen chuan a inang thei lo tih hrilhfiahna awm mahse awi lo fe fe an la tam hle a. Tinge an sam an ṭawn loh tih zawhna te pawh a rawn piang ve bawk a, mahse hei pawh hi zawhna harsa ni lem lo va, celebrity vek kal ta na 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 chu lan ṭhat an duh ang a, an sam te chu spray te nen ṭangkawpin theihtawpa lan ṭhat an tum ang tih te chu a rin theih awm e. A lem nia an rin lehna chhan pakhat chu an capsule ah hian kang hnu engmah a awm lo tih hi an rawn sawi chhuak leh a, hei pawh hi chhanna a awm leh nghal a. Mi pakhat chuan spacecraft in an speed chak lutuk tih hniam nan khawvel boruak nena tangkawp chuan kang hnu hma a awm thin a ti a, mahse hetah hi chuan a ngaih ve loh thu a sawi a. Tin a lem titute chuan heng ang hi sawm chuang New Shepard mission ah a awm tawh tih pawh an hre lovang a ti zui. Hei hi a dikna chhan chu NS 31 crew te hi space ah an kal tawh ang a ni a, Karman line an tih chu an pel thuk a, chuvang chuan kang hnu hma engmah a awm hman lo a ni. Karman line hi kan khawvel atanga KM 99 vel chiah a ni a, an thlawk thui vak lo hle a, helai hmun atangin kan khawvel an thlir vel a ni. Mi pakhat chuan hemi space travel chungchang hi rawn comment ve in, Corporate passion tih tawngkam hi a awm a, chumi awmzia chu pawisa tam tham tak hmanga mi vantlang te tui zawng leh hnathawh ropui tak awlsam taka va chhuhsak hi a ni, a ti a. Blue Origin pawh hi a niin kan hria, engkim hi a lem vek mai. Space ah te pawh lo kal mah se, khami an kal lai chiah kha a tak tak a awm ang a, a boruak leh a behbawm te hi thil lem tak a ni tiin a sawi bawk a. Heng thilah hian engineer tam tak rim takin an thawk a, mahse an hmel hmuh tur engmah awm lova, mi ropui tak tak Sagan-a emaw Feynman te hnen atanga kan ngaihthlak thin engmah beisei tur a awm lova, mi hausa ho mi hma a lan that duh leh intih larna hmanrua mai mai ni a ti bawk. Hei hi a dikna chen a awm ve mai thei a, a chhan chu minute 11 lek chhung hian Gail King-i te chu astronaut ang hialin an inchhuah hman a, astronaut te tumruh zia leh space a kal tura an training neih nasat zia hria te chuan hetianga astronaut anga an inngai ve mai hi an lawm lo hle a. Mi tam takin Blue Origin thil tih hi an sawi zel a, sum khawhralna leh environment tihchhiatna mai mai a ni an ti a, mahse hemi dik tur chuan A lem ni lovin a tak takin space ah an kal tih rin kha a ngai a ni. Kan sawi tak ang khan hmeichhe paruk an kal a, Katy Perry leh Gayle King te chu kan sawi tawh a, tin an pahnih bakah hian Jeff Bezos a nupui hual Lauren Sanchez, sumdawng hausa Karen Flynn leh aerospace engineer Asha Bow leh research a scientist Amanda Nguyen te an ni a. Hemi tur hian training eng vak mah an la lo va, a chhan chu engkim kha astronautic vek a ni a, chuvang chuan mi tam takin astronaut an inti ve mai chu an lo helh hle a. An report dan chuan hemi tur hian passenger tin hian dollar nuaih khat leh si nga vel an chawi a ngai a, India pawisa chuan nuaih 130 vel a ni a, a tlawm lo hle a, mi tam tak chuan a man to uchuak lutuk chu sawiselin space a zin chu mi hausa tan chauh a ni an ti ve bawk. Engpawh ni se, mihring ten thla leilung an lawn hmasak ber ni July ni 20 1969 atanga chhiarin kumin hi a kum 56na a lo ni ta reng mai a, khang hun lai kha hre vak lo kan la awm takin chipchiar takin han tarlang ta ila. July ni 20 kum 1969 America sana a tlai lam dar nga leh minute 34 a rik rual chiahin Neil Armstrong chuan thla leilung a rap a. UTCI hian India Standard Time hi darkar nga leh a chanve a a hma zawk avangin kan ramah chuan zanlai dar 11 leh minute 24 tihna a ni. Kha operation kha NASA huaihawt niin mihring piang tawh zinga thla leilung rap hmasa ber Neil Armstrong, Michael Collins, Edwin E. Aldrin, Junior te kha niriat leh darkar thum leh minute 18, second 35 chhung thla ah khan an awm a. Anni kha Saturn V rocket atanga kah chhuah nili darkar za chuang zet chawl hauh lova a chak theih ang bera an thlawh chhoh hnuah thla leilung a tum mai thei an nih hnuah Command Module atangin Armstrong leh Edwin E. Aldrin Junior te chu Lunar Module, Eagle an tia insawnin Michael Collins erawh hi chuan lei lama an haw lehna tur Command Module, Columbia tih hming an vuah hmang khan a thiante pahnih rawn kir leh hma loh chu thla hnai taka lo hel kual leh thla lo lak chu a tih tur a ni. Kha mission Commander Neil Armstrong chuan July ni 20 kum 1969 dar 17 leh minute 54 UTC khan Thla leilung chu a ke veilam chuan a rap a, mihring zinga thla leilung rap hmasa ber a lo ni ta a. A thianpa Edwin E. Aldrin Junior chuan a hnu minute 19 ah thla leilungah a ke rawn nghat ve lehin helai thla leilung an tumna hmun hi Tranquility Base an vuah a, thla leilungah hian darkar 21 leh minute 31 an awm a ni. Thla leilunga an awm chhung hian thla chanchin a zir zelna tura thil pawimawh kg 21.5 lei lama hawn tur an la a. Thla leilungah hian thil rihna a tla hniam nasa hle a, khawvela thil rihna pangngai hi 16.5 percent chauh a rit a ni a, mihring kg za a rit kha kg 16.5 chauh a rit a ni dawn tihna a ni. NASA in a chhut danin Apollo 11 thla an lawn lai kha khawvel puma mihring million 650 in television ah live in an thlir niin an ngai a. Neil Armstrong khan thla leilungah khan he thu hi a sawi a, One small step for a man, one giant leap for mankind tiin. Kan mithiam hmasa te chu thla a ni emaw van boruak zau takah an lo inkap chhuak thin tawh ngei mai a, amah erawh chu tun tuma kan ngaihthlak mek Katy Perry leh a thiante panga hmeichhe ropui paruk astronaut anga inchhal te hi enge i ngaih ve dan le? Katy Perry leh a thiante hi vansangah chuan an lo han kal ve reng em? Nge nia, an zinkawng boruak zawng zawng hi a tak ang thei ang ber tura lemchan mai mai zawk intih lar zual tumna tura an thil tih nge ni ang a, he an thil tih hi a tak tak nia i ngai ve zawk i rin dan te comment lamah khan lo sawi la. A ring lo pawl te pawh kan awm ang a, ring bur pawl te pawh kan awm mai thei e. Thu dik chu anmahni bawk hi a hre chiangtu ber tur chu an ni a, kan kal e an tih miau si chuan an kal lo a ni tih ringtute tan chuan an dik loh zia proof kha an tih tur chu ni mai a. Thlalak a kan hmuh tawh zawng zawng ti leh kan thil sawi te atangin nangin enge rindan i neih ve le? Comment lamah i lo sawi dawn nia.